Bung pui zun ziak tu PJS in ngai zong tu kha chuan hlim dunin anin hmangai em maya hun hlim om tak takan hmang dun thin voi kha chu bung lian pui om na hmuna in huan tum ta a chu bung chu a lian em maya a kung bul chu a korong chunga chuan mi pahnih atanga pathum point no se an du dan danin anin herkwal vel thei hialang ti chuan in ngai zong te chu bung bula chuan anin muta a chu bung kung hlim chuan nuamin a dai hle a hun zalen tak man du nan po an du thu sam takani ma se chu bung hnuaya anin mu che chuan a hmeichhia zawk chu mak tak mai hian a thin rim ta thut maya enge chan ti mi pa zawk chuan a hra thei ta reng lo mai a thin rim lutuk chuan a bial pa chu a hosan nge ani ni danga po chu bung hnuai bok chuan anin mu thina atira chuan nuam ti takin an ti ya a hlim em a ma sen hlim rei ngai lo a pakhat zawk chuan thin rim le thuta anin hniala chan em om lovin tu em zawk chuan ho taw nge thina ni ma se tlai tin in mu nan chu bung hnuai bok chuan thlang tlat tho nia he bung lian tak hian zuna nei nge ni chuin ngai zong in hmangai takte pani chuan in ti thiam lo nan mang fo ma se in mu nan an du ber na mun ani tlat tho si ani ngati nge bung hlim duam tak hnoya anin muwa tu em zawk an thin rim thut zel mai le enge chan mei thai fanu nula mel thazet mai hi oma anu chuna duatin a hmangai em maya a chevel le abula om dan vel chu a thlir ning theilo a en ngoi zel mai ni a du thua samin mi paho sa le om thei tak nu pui ni tura tan a ruat ani ma se fanu chu mi ra thei tak chung ko atanga chor chuak tlangwal pakhat hian a du em a ania hmu theina tura ni phot chuan eng thil po tia huam ani an ina chuan walang ve fo ma se anu mit atlung lo hle ti a hria a ma se chu nula chu arim zan tina zan khate po mai phal lo chutia len chil tak renga chuan chu nula po chuna du ve ta hle maya anun anin nei phal don lo ma se chu tlangwal zui chu adu a tlangwal tam takin rim ve thin bok ma se ani chau chu thlang ta a zan khat chu nula chuan a in leng te thla pain chu atlangwal hmangai chu zui ho tamaya ma se chu tlangwal chuan a bial nu chung ten an ron mu mai a hlowa wangin an ina ho pui du talo chuan khoi hmuna emo bul tan tha a chung ko te din pui chu du ta zoka chuti tlan bo tuma an chuan nu lok chuan chu nula chu a chung te le anuna bo ani ti an hriatin zui turin mi anin tir ve ngal maya kongchan ve vela chuan anin nang chin ta a chu tlangwal nula hmangai em mai chuan tha sak tamaya a ruang chula in bung thing hnuai an phuma chuti lai chuan bung chula lian lova ma se kha tlangwal an phum che khan a thang duangin a du thata em mai ani a bial nu lung leng le ril runa chuan om ngai na hrelowa a bial pa ruang an phum na mun chu a zong thina an hril du box si lo a zon fe nuwa tlangwal pakhat anuna bial pa that tura a roi te zinga mi chuan a hril ta a chuti a bial pa an phum na hmuna hriat ta ka chuan bung hnuai chuan a om ni tin zan tin thina chu bung bula chuan a tapa a ril runat na le anu chung a thin rim na zong te chu a lei bota thina ni zan khat chu a thin rim a zual le maya an sum zo lawa a bial pa mel chu voi khat tal mu le a chak ma wangin bung bul chu a hai ta chiam maya a kutin te tlawek khopin hai ani chuti hai tak chiam nu chuan a bial pa ruang chu a hai chuak ta a arima chhe in mu tlak lo om to lo ma se a bial pa ruang chu a oma kutin a bula chuan a muwa lei chuan in vur nan ta a ti chuan a bial pa ruang bula chuan mu in a zal len ve ta ani kan no pan lai chuan bung kung bula koronga chuan kanin fiama kanin biruk siak chang po a kan biruk na mun berani thin a bung ra chu sawain an tlan thina sawa te chuan tam thei em maya chu bung ra chu tui bi ke mati mai tur hian atlan tu pon tam thin khop mai a hmuna wal au to hle a bulvel chu a fain tlang chung zola omani bok nen han thut kho thon nan po du thu sa mani
te tanga ka kom thin tuna ka ngai zong lo ni ta ram than pui le he bung in kara ka thil ton te chu ka han hril zelang che ani nen chuan te atang in hre to kan nia wangin kan in mi zia in mil lo hle ma se engamati tur le ma chopa om ani chuan kan in mil hle thunga in ti thiam lo chang kan nga hian kan in du na ti zual bok thin bung hnuai chu kai ni poin nuam kan ti a kan ngai zon nu thleng po hian ma se kha bung hnuai kan in mu changa kan in ti thiam lo thin na kha kan pani ngai chuan zon chu kan tum ta a zan kha chu rami chun bung hnuai chuan in mu dun adu ta a engemaw tak chun fel adu thu a soitel boka in ti thiam lo adu le nge po ka hrelo chumi zan chuan kan chowa tha a en to wangin rala tang chuan kan mu thei ngal maya ma se tu emo abula om ve chu tunge ani ka hre hau lo chu kami mu chu mei chia ni a rami chu en ngoi renga abul mai om mei chia chu rami chuan a om ve ni ti po hriat ka ring lo tu tak niang mo ka nai tiala ka han thlen che chuan kami mu nu kha lo om ve to lova rami bula ka sei chuan a lau nge yanga sei chia ka ngai lowa adoi ang reng bok nen chutia abul ka han thlen chuan rami bula om ve mei chia kha ruk hian ka zong ta renga bung thing chu ka han kal kola a hnuaya korong te chu ka han lu chua vel thin tu man om bok si lo rami chun tu emozon ka nei ani ti chu a hrengal maya makti mel tak mai hian amaki ti ve lo mi he bung hnuaya kan om tu na pianga kan om thin dan hi a chang le chan nei lovin ka thin rima a chang le nangi thin rim boka engemaw tak chu omani chu wangania zanina hian he mun hi ka thlan ni ni chin khan ka bula hian tu emaw om ve ang mai hian ka hretlat maya mania tang to khan hetia kan om tu na pianga kan che zia zong hilo thlir tun omani amakati chu tiang ang ril ru chu la pu ve lo em ni ti pa chuan zo na hli ra khat amit meng chuan min mel kal mai haruk tak chuan ka hlau ma se ani mei chia zokin zan he bung hnuai ber khera in mu ati mai chu makkatia ram huai anom du mel ro pui si keipon chan engemoni takanei ka ring thina ma se chu tiang zon chu a thei chi nia ka hriat lo wangin soi po ka soi chuak du ngai lo rami chuan zan lai thlenga om chu du ta a chan engemaw taka omani chuan zon chu du thu soya a rot na po chu ka rem ti ta a zana rei do nu chuan khuwa chu vot ta le maya bung na te chu ron tlari le kar thina ara te chu ron ti le hak thin bok ma se chung te chu chuna po ani dan ve reng ani engemoni tak ngai chan kan nei awang chuan kan meng har kar renga zandar som panhia rek don chuan chumin thla chu ron lia ta a rami chu ka koi naya kaning ko bet tatlat maya thlia ron thavuk vuka ho mai karot chuan ala phal tlat lo thli chuan bung na le ra te chu ron chem ri thuaya thil thleng dang lam takani chuti avot em wang le thlia thot ta ka chuan bung thing korong chunga chuan kan luta ka lu ve le chuan a korong le lama chuan mei che pakhathia chuak zawa rami chuan makati em awangina zui ve ngal maya ma se tu ma wa mule chuang hau si lo bung thing chu kan han kai a tu ma mu turan om le si lawa chutia pona kan om lai chuan bung thing korong chunga tang chuan mei che tap thom aron ri chuak ta a ata a chuak le ani ti a hriat thei tap thom a hriat ve le rami chu tre tawak maya engemoni tak achunga thlengani abula ka wadinga engwanga chutia omai nge ani ka zo chuan min chang lo a beng chu hup tatlat maya man mo tak main ani chu ka poma ka ho pui ta a in ka thlen pui nu chuan a khosik chuan a sa hle maya atlun chiama a taksa chu a khur dur rang mai bok enge chan niang kha mei che tap thom kha khoilama mi nge ani ang le han chaw han hria chian le chu du hle maila rami om dan chu ngai tu in kalsan chi ani hau si lo chumi zan chun zan khuwa in atluna tuma kan muhil thei lo chutia apang ka deplai le abula ka thulai chu tu emo hian min lo en reng mai ni hian ka hria ka han hoi kol vela ka mu lo tur tok chia hian atlum bo le thina mei che pakhat
thom nu tret nuang in bel bal mai a hmel pawh dang veka a sam chu por hle a amit khor chu a duk vek bawk mahse ka chi ai lutukin kamit vai mai te pawh ani nge yang jinglama chuan a khawsik tlun chu re to mahse ama chu la har thei lova nieron lan ve le chuan pungkung lama chuan ka han chawa ni zana kan omna hmun te chu ka han ena kan hniak mu tur pawh lo om reng lo bung na tla le ara ni zana ron tla te pawh kha alo bo veka bung hnuai chu a fai pe hun mai ani ka han en chianga ran nung engma mu tur an om lova fanghmir tak ngial pawh a kung bul vela chuan an om lo mundanga thlin thingkung a chem che chuaw lain bung zar le na te chu an re ruya an che ve hau si lo a re ruya ara te chu lo tril zo vek to a eng sawa ma mu tur an om bok si lo ni zan thil theng wang kha em ni ang le bung bul korong chu ka ve en pheya alai taka chuan lei hi lo phut se ra lei chu ka han khoya alum vut moya ka han nei chuan le khabu pakhat lui to takhi ka hai chuaka ka hai chua ka han en chian chuan thlia ron thowuk wuka thing korong chung ron chem tak dot tet nuwa chuan man mo takin ka tlan chuak ta thuaya ka hlau lutuk chu ka hmul thi ading ur thei hialani bunga tanga lavak lawa chuan ka tlan son thuaya le khabu ka han keu chuan azia ka hlui to dewa wangin chiar har ngei mai a phek ma sabera chuan mei cheming helowin ziaka a mel that thu a soi zo chuan tlangwal pakhat ne nain ngai zon thu a soya a thik thin le thu po soi tel nge chu nula chu he bung nuai hian a lo thi to a bialpa bula azal hlen ta ani he bung bula hian nula le tlangwal in ngai zong te chu anon kal thina ani chun a lo en ngoya a bialpa ne na an hun to na ngai tu a out em thin ma se anun a bialpa chu mi tha tira ka kut nge hian ka thatani she om ti takanun ka man tira wang khan athara hu ala zalen theilo ani bung bula in ngai zong ron kal thin te lo mu chuan a thik em thina a bialpa ne nan om tun ve theilo wangin in ngai zong tu em zok chu thin rim takin lo siama anin ti thiam lo na turin eng tine mot ni tak in lo siam thina ni ma se ke chu heta hian ka om ve lawa a bialpa ne na an ruang hi he hmuna hian a omani anu chuan a fanu pasalatan min du'a ma se ni chun min du lovin mer thei fa pa du zok si a thi pui du hial khopa alo mangai hi ka thik tak setani ti in he thu helowin ziaka ka chiar che chuan he nula tharau hi ani ngei don hi ni zana kan mu kha bung hnuaya ramin ne na kain mu a kanin ti thiam lo zia chan po kha alo ni nge hi ale khabu jiak tu po he thidai tom sia eng tin nge he hmuna hian lo om theile ka tiril ruta newa chiar zomatan in lama chuan ka ho pui tari a in ka thlan chuan rami chu lo la har chuak reng lo mai amar chu ala phuwa ma se ala har chuak theitlat lo a changin a thok arang em a chang le a thok chu top mai dona moti tur khop hian aron ri se thin a biang le chalvela chuan thlan fi maluang zung renga ama chu phule zok thin bok tu chunge mo he tianga ti tu chuni a tu te po mai chuan makan ti in kan ngai tha thei thlot lova eng tia ti chinge ti la kan hre hek lo tlai lama chuan rami chu ron har chuak ta hlol mai dik lo na em om lovin a meng har karmaya aron ding chuaka kei chumin kaya bung kung lam chumin pan pui le ta a bung bul kan thlen chuan a korong chunga avaluta a thing thia a trap ta vak maya kan pani chau kan nia wangin hril a hai du ngai mai ka han bethin min chana tum bok si lo eng wanga trap ta vak mai nge mo ani chu ka hreder si lo chutia angai na hrelo taka ama ka en reng lai chuan aron hoile ta room fe hian min ron mila amit meng hlo om zia chu ti khoparam than pui thin rim mel chu kala mungai lo hial ameng sen ruma mit tlalek lo min mel pa chuan khoya nge hetale khabu kha ti hi ocher chur mai hian aron sei chuak ta a mak takani engtin nge ramin le khabua om ti a hriat thei nge he nu hi rami ani talo zok mun nang hoi thei lawaka din zum rang lai chuan ani chuan i chiar vek to em
ti pa chuan a ron tlan chuaka ka ngonga chuan a ron rek chot maya a tha chak em mai le ngal a ban chu ka the thla a ka tha to pin bung kung korong chunga chuan ka nam pheya chu hmuna tang chuan ka tlan cheta chiam maya min zui ta nge talo po ka hretalo hoi po ka hoi kir ngam lo le khabu chu enga tan nge ati enge atan atang kai na ni ang in ka thlen chuan tu man lo om lova kong khar ka kala sitting room a chuan ka le khabu hon kha kala chuaka man mo takin ka chiara enge moni taka rami chan chua dana om takin ka chiar ta char chara a phek top lam thleng chuan chu tiang anga han ti na tur man ruwa om ang mo tura om reng lo maya ma se a phek top bera chuan nula ruang chu hal ro chu ti chuan an chia chu bowang ti helawin ziaka kong khar chu tu emo hian a ron pota kalau kala wangin a hong thei talawa a hon thei tak lawa chuan a kik ri takar kara in chunga chuan tu ma om lo ang mai ka ngoi renga ka hon sak du talawa ma se ri in zom zat mai hian kong khar chu a kik tareng maya beidona tum lawa ang eng tin nge ka tiang le rami ani ngai ka rina wang chuan ti tur ber po ka hrelo a topa chuan ron tong chuak ta a heta hian ka om reng don le khabu khanang mala ka ni ti ka hria min pek ma chu ka kalson lawang ti thu hi chiang zat mai hian a soi ta char maya eng tin nge nula ruang chu ka lei chu a ka hal theiang le khabu hi pe ila rami hi a chu san theiang em le nilo a ruang chu ka hal ngai tur ani ruang lei chuan na tur le a hal na tur oil le man ro dang ka siama tukvera chuan hruin ka uai chuaka le khabu chin chunga chuan ka hnut chia ta thunga bung kung ka thlen ve le chuan a korong chunga lei chu ka lai ta chiam maya rei fe ka lei nu chuan mei che sam chu ka lai chuak ta teu maya aluru ral trek to nen chuan ka la chuaka abula chuan mi paluru ni om ta ka lo om boka poita em mai chuan luru khain ang em maya khoi jok nge mi pa ni a khoi jok nge mei chia ka hretlat peklo ma se ka ngai tua hal ve po nila a poina om ka ring talo thung ka lai zela an ru zong chu ka lai chuak fai ta vek maya bung hlim hnuaya chuan ka da khoma hal tuma oil ka le kwal ve lai chuan kan hnunga hian tu emo hi a ron dinga ne so tak mai hian min the leng ta dor maya ka tluk na lama lung ka tawa ka lu hai chuan tunge ani ka mu chiang thei tatlat lo min hali tumelo yewa sual ve ti pa chuan kala akuta chuan chem te hi kenga ni ti chu ka hre thei aron nai zela mi viatum lai chuan tu emo hian khonga in ti su ati ni lawa mi thatang mo anti sualom hleinem kei hi alom diklo i bial pa kha that lo tur ka ne sin ti hian tu emo lo om ve chuan dam thlap mai hian aron beta a chuti lai chuan chhuma ron jing khat veka ru atla fuap mai bok ka han men fe deuh nu chuan mi vi tum tu kha ram than pui lo ni renga ma se ama ani lo ti chu ka hre tho chuti aron betu lampan a han tum lai tak chuan kaip te tangin lei tar kala chuaka tal ka han tuma ru sura wang chuan al thei ta reng lo mai nula ruang po chu hal ngai na om don talawani ru chu sur ta buana ram thani chu chan engemaw wangin a tre chiama a tap waka khopuya rile dur thin bok ti bai om tak mai hian a tre hom mai bok ru ro om dolama chuan zoi muang hian ka wak pheya kalai tar tal ka han tum le chuan rami chuan min ron mu a ka ke a pota a chem te ken lai chuan ka bopa ron vita ka tal waka theilawin ka tlo thuta nok maya ka bopa chem te bur reng mai chu ka phoya vi let ve mai tuma ka han tin lai chuan tu emo hian ka hnung lama min ron bia a ka han hoi let chuan tlangwal pakhat hi ru ro bula khan lo dinga eng tin ma ti su hei keiman kan halange atia kalai tar chu chara a halta a mak takani ru chuan ru ro te chu nan hu vek ma se al ta hluah mai ni chu vele rami chu tre chiama a bok khopa leya chuan a let ta top maya abula ka vakal nai chuan a zoi ta naka ka han pom tho chuan a ron menga zoi te hian eng tin nge ko ma a ron ti chuaka
chu tia ron soi thei ta ka chuan kha tharau sual khan akal san ta nei ti chu ka hre thei ta a ru ro kang mek lam chu ka va hoi le a tu emo nula du om zet mai le tlangwal pakhat hi lim mel tak maya anin ko lai chu ka va hmu a an pia chia chuan tlangwal pakhat hian thik mel taka alo mel reng mai lai chu ka hmu tel boka ruah chu surna sat em awangin rei po ka hmu thei ta lo ani rami chu bung thingbul korong chhungah chuan ka pom luta duat tak main ka kwa ta hle a ole heti china hen du tok le ri photila thungai nom tak tak tang nen kalau kir le thuayang